Pu Chairman, zpm General Headquarter a kan President Pu Lalliansawta, kan Chief Minister leh Minister dangte mla te, vawiin he hun hmang tura lo kal zawng zawng lungrualpui te, tun maia Pathian fakna hla ropui taka satu te, hunserh min hmansaktu te, In vaiin chibai ka buk cheu a ni. Kan Chief Minister in thu a la rawn sawi dawn a, a thusawi hunah khan kut te kan beng tur ah ngai ila. Chumi hma chuan thil lawmawm lama kal kan ni bawk a, Assam Rifle ram chhuahsan avanga lawm thusawi inkhawm programme a Revenue Minister in a report A pe ta mai hi a lawmawm em a, kutin beng hrim hrim teh ang u. Umm. Nikum July thla a Delhi a kan Chief Minister te leh Chief of Army Staff ten tuk thuan an ei tih thlalak kan lo hmuh te kha chuan hetiang hi thleng thei tak tak dawn mawn le? Hun hmasa lamah khanin an lo um sil awng nasa tawh lutuk a, a zpm pawh kan confi ngam bawk si lo a, party group ah pawh han sawi deuh dek dek ila an chhuah leh loh chuan a zahthlak dawn lutuk, zpm chuan sawi vak lo u kan ti thin kha a nia. Report pek pahin a behbawm thenkhat te pawh kan sawi lang turah ngai ila a tha awm e. Hun serh hmangtu Rev. Dar Chungnunga khan thu khuh takin hlim si lawm si khan kha aia han pawr deuh taka han sawi kha chak ka ring. Amaherawh chu keini zpm kalkhawmah hian hetiang hi a rem lutuk lo thin deuh va. A statistic ang deuhin kan ti pawr pawr anga vawiina kan hun hman hi pawimawh em em mai a, document pawimawh tak a nih pawh ka la ring a. Sangkhat zakua 52 ah Assam Gazette-in helai Assam Rifle ram luah chungchang hi Gazette-a chhuah a ni a, chutah chuan Assam Rifle field thlang lam thui lutuk saw a va cover chiah lo a ni. Tichuan, Sangkhat zakua 52 atanga Gazette anga ramri an han chhuah ah khanin khami 1952 ina a huam chin chhungah khan mi sawmin ram an nei a. Hei hi Kan sawi fiah nghal duh a, Sangkhat zakua 52 ah khan ram an lo nei tawh e tihna maw lam ni lo khan 1952 Assam Gazette in a Assam Rifle ram luah kha mi ramri chhungah khan mi 11 te hian ram an lo nei a ni. Kan chhiar chhuak ang e. Major L Bana. PK Sanghaki, Pi Lalngovi Sailo, PV Thanpari, Pu TL Parliana, Pu Ramprasad Upadhyaya, Pu Major Sharjia, Pi Laxmi Kanta, Pu Budi Raja, Pu Yago Raja. A sawm pakhatna atan 20 sawm 25 ah khan PHE in Kulai Tuithiang veng chungah khuanin ram pass DLL 113 of 2005 an lo nei ve a, an neih dan detail hi chu sawi ta lo mai ila, heng mi 11 hian ramri area hmasa zawk 1952 ramri area hmasa zawkah khan ram hemi area chhungah hian an nei a ni. Tichuan 2002 ah khanin Mizoram sorkarin The Mizoram Restriction on Use of Transfer Land Act 2002 hmangin Assam Rifle ramri chin boundary hi a rin thar a ni. Hei hi a pawimawh khawp mai. Tuna Assam Rifle ram luah chin kan tih hian boundary pahnih a awm ta tihna a nih chu. 1054 boundary leh 22 boundary a awm ta a ni. 22 boundary kha 1052 boundary aiin a lo zau zawk ta a. Chutah chuanin boundary pahnih 20 22 boundary zau zawk zawng zawng chhungah khan 1052 a mi 11 ina ram an neih bakah a vaiin mi 54 in ram an nei ta a ni. 1992 aia 2002 ramri a zauh tak avang khan 1992 ramri pawna lo awm mi eng emaw zat kha 2002 ramri khan a kual khung tak avangin mi 54 an lo ni ta a nih chu. Tichuanin mi 54 te hnenah khanin Sorkar kal tawh hun lai atang khan Show Cause Notice an lo pe a. Chu Show Cause Notice chu mi pathumin tun thleng hian an chhang lo va, an awm tawh lo, non-exist, nia Revenue Department chuan kan ngai a ni. Pass cancel tawh te mi 13 hming hi kan chhiar leh ange. Pu VL Thlanga Republic Veng, Pu Lalzarliana, Bawngkawn Chhim Veng, Doctor Zodin Mawia, Bawngkawn Lunglei Road, Pu Vanlalsawma, Chaltlang Veng Lai, Pu Chalkhuma, Republic Veng, Vetimual, Pu PK Sanghaki, Bethlehem Veng, Pu Rochhunga Ralte, Electric Veng, Doctor Sangzuala Dawrpui, Pu Lalhuthanga, Dawrpui Veng Thar, PV Thanpari Zonuam, Pu H Rotluanga, Ramhlun South, Pu Biakchhawna, Republic Venghlun, Pi Lalnunmawi, Baktawng, Serchhip District, khang mi 13 te khan an ram pass hi sorkarah an hlan let tawh a ni. Tin, khang mi 54 zinga mi 11 te khan tunah hian High Court-ah sorkar an khing mek a, a khing mek tute pawh hi kan chhiar chhuak ang e. Pu Lawmkunga Ramthar Veng, Pu Hautluanga Bethlehem Vengthlang, Pi Lalngovi Sailo Tlangnuam, Pu Ar Lal Ava Electric Veng, Pu Challiana Electric Veng, Pu Sapdawla Saron Veng, Pu Thanbangloa Melriat, Pu Vi Thandanga Ramhlun Venglai, Major Elbana Khatla, Pu Rohmingthanga Ramhlun North, PHT Lalrinpari Republic Veng. Anni hi court a inchiah mek a nih avangin hei hi chu sawi zui thui lutuk lo ila. Tichuanin social media ah pawh inhnialna a tam em em mai a, Assam Rifle ram hi Zokhawsangah sawn tur a ni tih ang chi te, Zokhawsang Land List saw number DLL 62 of 2006 angin Zokhawsang ah sawn sorkarin 26 khan Assam Rifle chhuah nan ram a pe a ni. Tichuanin heng laiah hianin thil ngaihnawm tak tak zeh tur a awm dawn a, khatiang kha a record, statistic record tlangpui chu a ni a. Mi 54 in ram an nei kan tih ah khanin mi 13 an in surrender tawh a, tichuan mi pathum chin hriat loh an ni a. Mi 11 in sorkar an khing mek bawk a, tuna sorkar ina chinfel a la mamawh chu helai bik ah chuan mi 38 an ni ta a ni. Revenue lama kan thawhpui te leh Chief Minister te nen te pawh hetiang hi kan inbe pawp reng a, Pathian leh a awmpuina a zarah heng te hi tha taka chinfel theih kan beisei a, chu kawng chu kan zawh chho zel dawn a ni. Hetiang thawm a lo rik khanin hun hmasa lamah engati nge Assam Rifle hi an chhuah mai si loh tiin ka rawn theih theih officer te pawh ka rawn kual a, heng ram la nei te pawh ka ko a, ka titi pui bawk a. Chutah information ka dawn pakhatah chuan Assam Rifle ho chuan henga ram nei mi 54 hi chinfel a nih phawt loh chuan kan chhuahsan lovang an ti. Chu chu chhuan lamah an hmang a tih kha min hrilh dan a ni. Thenkhat chuan a ni lo pawh an ti mai thei a mahse thurin awm tak ka hriat dan a ni. A va huphurh awm dawn em aw, a then court ah an kal mek bawk a. Engtin chuan nge ni kan chin fel ang kan ti a, amarawh chu vawiina kan hun hman tak dan hi a danglam em em mai a, chutiang chin fel a la nih tak tak hma a Assam Rifle te nena inhlanna hun kan han hmang thei ta mai kha thil lawmawm tak a ni. Tichuanin ni 23 thla 10 2024 ah khan Aizawl ram luah Tam ber chu Mizoram sorkar kut a hlan turin Memorandum of Agreement ziah a lo ni ta a ni. hemi date hi chhinchhiang u. Ni 23 October 2024 khan kan sorkar atanga an la rei loh zia chuan ngaihtuah teh u. Kan che chak khawp mai. Kan Chief Minister inpekna a ropui khawp mai, kan sawi belh zel ang. October ni 23 a MOU a lo rik atang khan kan phur a, phur lutuk kan hlau bawk si a, nakum April a lo ni anga an chhuah leh si loh chuan sorkar hmasa awh tawhna kha kan awk nawn anga kan tiah. WhatsApp group ah pawh khan kan message pawh kha zawi te te in kan chhuiin ka hria. Khatiang vel kha kan ni. Tichuanin kan Chief Minister CM an nih tan tir atang khan Central Centre lama mi pawimawh te, Prime Minister te, Home Minister te be pawpin hun a hmang nghal zar zar a, record kan hmuh theih A thlalak nena kan lo hmuh theih chu July ni riat 2024 ah Chief of Army Staff in a chenna hmunah tuk thuan a eipui a nih kha. A thlalak pawh in hmuh ve in hmu ve in ka ring a. Khatah khan Chief of Army Staff hi Chief of Army Staff nihna kha a lo join thar vel chiah a ni. Kha breakfast an ei theihna chhana kha Amit Shah an ti tura a tih vang a ni. Amit Shah an breakfast i lo eipui ang Mizoram Chief Minister a ti a. Tichuan Assam Rifle DG ni mai tur Lakhera kha i sawm tel anga an ti a. Tuna August a nikum August a DG Assam Rifle ni ta kha hemi zing hian a tel ve a ni. Tichuanin, July ni riata tukthuan an ei zawh hnu khan Chief Minister OSD Pu Jonathana leh Pu Lakhera hi an inkawm a ni. Tichuanin, Pu Lakhera hian OSD hnenah khanin Home Minister-in Mizorama Assam Rifle Chhuah tur chungchangah khian Mizoram Chief Minister Pu Lalduhawma duh danin kalpui ro min ti tih kha Pu Jonathana hnenah a sawi a ni. Khat atang khan Chief Minister OSD te an ngam pa ta em em mai a. Tichuanin thil kha hawi zawng mumal neiin a kal chho ta a ni. Sorkar hmasa leh mnf sorkar leh Assam Rifle te hi Home Ministry te nen Memorandum of Understanding te an lo nei a, amaherawhchu chu kha Memorandum of Understanding ah khan kal pelh theih miah lo thil pathum a awm a ni. Chu kal pelh theih miah loh thil pathum chu War Memorial Traffic point bul Assam Rifle main gate luh dawna helam side War Memorial Quarter Guard Gandhi lim atanga War Memorial piah lam helai tuna kan awmna tlang bawk zawng zawng leh Mandir saw kan chhuahsan thei lo. Engti zawng mahin heng hi kan chhuahsan dawn lo tiin sorkar hmasa khan Hawi zawng tur ber pawh hre lem lovin ti mai ang, an lo tawp a ni. Hengte hi uluk deuhin i chhinchhiang u. Tichuanin nikum October-ah MOA sign a lo nih tak ah khanin Chief Minister hian min rawn phone a, a min rawn phone dan pawh khan nuih zat thlak ang reng. Pu Chhanzo hei khulai khat la lam khu a ruk deuhin lo survey teh u. Min tiah eng emaw thil awmzia kan tia kan surveyor tha te kha kan han dip tir a, a tul tul an han ti zung zung a. Tichuanin agreement te kan sign tawh hnuah thu pakhat lo awm leh ta chu Joint Verification, Joint Survey neih tur a ni tih kha a rawn awm ta. Keini Revenue Department kha Chief Minister Office atangin mawhphurhna min pe a, a thawhkhatna an han ti a, amarawh chu a thawhkhatna an han tih khanin khaihlak hun lai kha kan nei a ni. Assam Rifle aiawh kha Mizoramah an cham reng bawk si a. Chief Minister in mi rawn phone leh Pu Chhanzo a khaihlak rei lo, a khaihlak rei chi lo. I surveyor te kha hmun dangah kal ami? I lo ti leh nghal zung zung rawh min tia tikhan ka inko khawm rum rum a, a thawhhnihna kha an han bei leh a. Tichuan i hun rei lo te chhungin kha joint survey a kha i kan han nei tling tla ta kha a ni a. Hetah hian hming pathum te pawh han lam rik ka duh a, Pu Lalrohlua, Joint Secretary GAD te, Pu Mark Lalthanliana, Additional Deputy Commissioner Aizawl te, Pu C Lalchhuanmawia, Deputy Director of Survey, Land Revenue and Settlement te khang ho kha i a mawhphurhna la tura kan tih te an ni a. Hetia ram an han teh hian Assam Rifle lam aiawh te leh Mizorama Kan sorkar mi pawimawh te an awm ziah a, an tehna hmun apiangah khan thla an la ho zel bawk a ni. Khatiang khan hun rei lo te chhungin uluk takin kan kalpui a ni a, surveyor-ah Pu Lalthakima kan hmang a, Sunday pawh awl lovin an bei a ni. Chawlhni aw inrinni thlengin tikhan theih patawpin he hna hi an thawk a, chutah chuanin A data hi kan sawi leh pah ang a, Chiteram, Chiteram khu acre zelin kan sawi ang a, acre, a square meter hi chuan sawi lo mai ila, acre 62.80 Chiteram khu a ni a, Babu tlang hi 0.453 acre a ni a, AR charge area kan tih saw 0.63 acre a ni a, War Memorial kan tih lai saw, 0.78 acre a ni a, Khatla ram khu 97.003 acre a ni a, Lodge House, Tuikual, Khulai, Horticulture ram helam Khulai khu 1.812 acre a ni a, Main Barak Lammual pui ber kan tih lai bawr a saw 25.94 acre a ni a, Primary School Cinema Hall thin bawr vel thlang 1 acre a ni a, Quarter Guard Hill, Quarter Guard Hill hi Gandhi lim bawr vel kan tih kha kawm chhak lam helam 15.172 acre a ni a, Commandant Resident hi 0.890 acre a ni a, Zokhawsang saw 1298 1294.721 acre a ni. Tiang khan uluk takin sorkar record ah hian ram an teh dan khatianga kha a awm a. Heng zawng zawng hi Mizoram sorkar ina hun rei lo te chhunga a achieve a ni a. A bul lamah khan ka sawi tawh a, ram La chhuahsan loh te chu tihfel a va har awm ve tih te, tin tunah hian Central yma in High Court ah khang ram nei te kha ih a khinna a inchiah mek bawk a, heng ram nei mi 38 te hi Pathian awmpuina zarah kan chitfel theih ngei pawh beisei la a tha awm e. Kan sawi bel lawk duh chu he AR Lammual sawn chungchang hian thawnthu a ngah em em a, sawi dan hrang hrang a awm a, party hrang hrangin sawi dan chi hrang hrang an nei a, Assembly House ah te pawh sawi chhuah te pawh a ni thin a. 2005 December ni khatah khan MPCC chuan Lammual hi mipui kutah hlan ni lo rawh se tiin PR an lo chhuah a ni. 2005 kha tute sorkar lai nge kan tih chuan mnf sorkar lai a ni. MPCC khan an rilru tur awm te kan dawn vela mnf sorkarna hnuaia ram kha chhuah huk a nih palh kha an hlau a nih ka ring. Congress unau te hian mnf hi an ring vak lo te pawh a ni thei anga tih te pawn Han zel din kual tai la, zel din te chu thiang a ni a. VC inthlan, LC inthlan kan hmachhawn zawh tawh lama zpm bei tura an han thawk ho nual mai te ka hmuh khan an lo inbak kaih nasat tawh zia te ka thlir let hian an tuar hi a va chhel lo dun mang e aw ka ti ve deuh a ni. Tichuanin. Mahni lawkah khatia Pu Amit Shah-a a lo zin a, Pu Amit Shah-a'n a hlanna hun an nei ta mai kha party pakhat WhatsApp a leak out palh a ni. Chu party pakhat WhatsApp leak out chuan engatinge centre-ah. Central-ah NDA te nena sorkar ho kan ni a, hetianga ram inhlanchhawn hi kan party hotute hian kan dang thei ngang lo a ni tiin party pakhat chu an WhatsApp group-ah chutiang chuan an ti ti a ni. Keini zpm te chuan hun kal tawh a theihpatawp a lo thawk tawh te kan hre reng a, an thawhrimna lawmawm kan ti a. Amarawh chu thiam chan kei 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 tia thang that tumna hian eng chen mah hi min thlen lo a ni. Mizoramah sorkar thar lo piang sela tia mipui tena kan duh em em chu sorkar kal tawh te thil tih that chhawm zui theih chhawm zui duh sorkar Mizoram mipuiin kan beisei thin a ni. Vawiinah keini zpm chuan tute nge sul lo su tawh tih lam an thang that zawk phah anga tih lam kan ngaihtuah lo. Kan ram tana tha ber tur chu chhunzawm tlak chu kan chhunzawm ang tiin theih tawp chhuahin hma kan la nghal a ni. Hei hi Zoram politics-ah thil chhinchhiah tlak tak a ni. Mahni lawka sorkar ta lo te chuan Pu Amit Shah-ana a ram hlanna hun a rawn buatsaih pawh kha pawi an lo ti ngawih ngawih tihna a ni. Khang kha kan duh loh politics kalphung hlui kan tih chu a ni a, keini zpm chuan kan party hming thatna tur tih lam kan ngaihtuah lo. Ram mipui ten an beisei. Thangthar tena tlum te thlir a kan thlir. Revenue Minister kal ta phei kha chu ah a hla kilak kha a lo sang lutuk a, vawiin thlengin a video te en tur a la awm bawk si a. Politics vote hmuh tumna atana campaign nan te a Assam Rifle ram chhuahsan chungchang kan lo hmang nasa lutuk khan Kan lawm tur ang pawh hian min ti lawm lo zo ni deuhin ka hria. Vawiin a lawm awmzia hi i ngaihtuah thar ang u. He Assam Rifle ram Mizoram mipuite nena hlan a lo ni ta hi kan Chief Minister Pu Lalduama tih theih pawh a ni lo. Zpm party tih theih pawh a ni lo. Chung lam hnathawh a ni. Inthlan laia kan au hla chu chung lam khian a thawhpui thei politician a zawng a ni kan ti thin. Vawiin hian Amit Shah te Pu Narendra Modi te ring lo mite thinlung chhungrila thusawitu chhuah ro titu chu van Pathian a ni. Keini tih theih chu Pathian hnena lawm thusawi hi a ni. Vawiin atang hian Lam mual chungchanga thiam zawk nih inchuhna hi tawp tawh se la, thil tak tak hi kan ram hian i hmachhawn tawng u, ka lawm e.